ole tuk in chu pathian lal berna Kohhran nei dan ti chung chang hi ngai tu hawila tha in ka ria a thir ko ta thil ti bung ni chang som thum le pani na khan he ti hian kan hmuwa chang som li pani na zo kan hi tin tir ko te zirtirin in polin changphelin tong train thanem ngai takin an om renga ti kan hmu ni khlai khan enge kan hmu kan ti chu tir ko te zirtirin in pol hovin changphelin tong train thanem ngai takin an omani ti kan hmu theini voinia Kohhran te Kohhran rong bol tu te ti sual lian deuh mai le ngai tua sual tam tak kan nei thin chu biak ina hian mi te sarmon ngai thlatur ngotin an local emo te kan tia fakna hla satur ngot tenemo an local kan ti thina ma se biak ina mi an local hian Beiseina an ron zonga telve the na mun an len na mun an ron zonga dam na an ron zonga tin malam huna an kalzel dan turatan kai hruaina an ron zonga ni ti hi kan theng hil fo thina ni Kohhran Hrisel Lalpa Kohhran chu Kohhran member tamlama te ani lova chu ai chuan pathiana mi engza nge than len tir anni ti lai hi apoimo lai jok le Kohhrana kan ngai tu thin fo tu chu ni ta ni ani le pathian din le pathian in a hriat Kohhran nei tu chuan enge poimo ta Bible chang atang ten en chhodo ni la samsom li pani na khanin chang khat kan share nge sakhi luite tui chak a thohuam huam ang hian o pathian kanun hi nangma chakin a thohuam huam ani ti Kohhrana biak ina mite anron kal hian an mamo ber chu pathian an mamo ber o pathian kanun hi nangma chakin a thohuam huam ani ti la hi voinia Kohhran member te bona kan la du ber le kan la chak ber chu ni ma se chu ti lai chon Kohhran tam ber chu enga nge kan boi tak kan program a fel faim ti vela kan boya a fel file lo lama ai chuan pathian kha khamuna khan acheng ve nge yem he biak in ama chi bai buk to ron kalten pathian chena pathian presence kha an ma ania hian an feel them ti lai kha kan ngai tu tur jok chu lo ni ta ni program tha kan ti thei a khovel chhota em maya pathian chi bai buk na om zenei trong try na da lal ber na mun program mi te Christian hena hroi tu tur le information satli rangot kan don na tur ni lo hi mi te na anzon ber chu ni ma se he thili setana chon mi te du ber an mu lo thena tur ta hian Kohhran ni a her kwal thiam me ni her kwal thiam lu tu khini top mai ni chu wang chon mi tam takten pathian mulovin biak ina khoro takin aron kal thinani chu ta tak chon alom member ten pathian anzon huna khan an cham thina chu wang chon Kohhran te nga tinge Kohhran te kan member te kan hlo tam tial kan ti chon Krista huna hun ni an ngai tak lo wangi alo ni du em ani rombung som pani changa khanin heti hian kan hmuwa chu tiang bokin keini tam tak ni maila Krista chon taksa pum khat kani amal malin in peng ton theu kani ti Kohhran member ten an mamo chu til ve nian in hriat na tangkai ve ni an in hriat na mun an mamo ni chu sapo ton sense of belonging an ti ani engting eti Krista chon taksa pakhat kan ni ati ani Kohhran chunga hian member tam tak chu an nun khuwa ahar thina Kohhran member ni ve si tel ve sin kan an khuwa ahar em chu tiang mi te chon enge an mamo kan ti chon an ma ni lo lom tu an mamo tin in lei china nget tak hei idam mo divel sati emo lem tak me in divel ni lovin thinlung le ti tak kzeta in lei china kha an mamo thina tin group te jok small group a income khom na an mamo thina ni Mizoram chon kan biak in te kan la mup chon kan in ti thei em a kan lom tok em a
kan in khom puina vela kan kaltewa kan zai lim em jong kan du tok em kan fan tam en te fan lo mom tiro kan tiringot zel ma se khatiang muna khan member te thlaraw la ro ngoi le khor em in an lo om foutin member ten an ril ru dik tak an phorna mun chu mitlem te small group kan ti group te khana ni thinani mitam ta khen Kohhran hi organization satlia NGO satli angdeu an ngai thin chu tiang ni lo chung kwa angin kan om turani tu poina chan vo an nei vena tu poina poimo ni venia anin riat thena tur mun le boru ka kha an mamo chu anitani tin Kohhran member ten an mamo chu mo khovel thila sarmon chang kang tak ni lovin bible azir tir dan dik tak an nun nena in ngeng thei thil kha an mamo em ani member te hian sarmon changkang science philosophy theology ro pui tak an mamo berani lo ma se kan ngai thlak tam tak sarmon te chu a thalu tuk knowledge po ro pui tak om philosophy thuk tak te science thuril tak te in phum ma se an mamo tak an thin lung chunga ruak tak no khat zo sarmon ero chu an mulo fo thinani chu wang chuan bible in engtin nge azir tir engtin nge thutluk na bible kai hroina in anei theyang ti te Kohhran hian an ron zong thini chu wang chuan biak ina thu kan soi reng hian bible thumil ani turani a kan nuna ni tina kan mamo practical ta kan man thei kha ni turani atin voini tan athu kha ala poimo turani member tam takte mamo mi alo sarmon hi kan ngai thlam tro practical lo deu hi kan ngai thlatam em ni kan nunena amamo lo sarmon hi kan fan ngai thlatam em dor sarmon ngai thak tu tam lutuk ma se biak ina kan ngai thlak tam ber hian kan nuna omji anei lo fo the ngatinge soi that tum ringot lalpa ina atir ni lo ma ni intir ve ringot rongbol tu te kan tama tin man in buat sai thasi lo sarmon khovel thil ta ka fing ta ka soi tum te kan tam talu tu ka hei hian Kohhran chung arona aron thlen ta fo thini tin Kohhran chung a hian member te hian ngai sakna pastoral care kan tiang chi tele I engeni an ma ni wangai sak tak tang la ang mun kha an ma mo ni Kohhran a hian a hroi tu te hi beram pu kan nia beram pu te chona beram te ka tui that na hmuna a hruaya phul hmuna te abo tir thina chumi omje chu an him na tur kha angai tu sak thirani mitam takte hian begina karon kal hian kan chung ku aboina te phurit kha kan ron phura tin sumle pai kan tlak chamna financial taka kan tlak chamna awang te khan hre om kan tia tin kan lungai na kan emotional nat na te ang chi te kha karon phur thinani khati huna khan sarbon rolu tuk kan ngai thla khan sheom kan ti thin kan ria reng tur chu bek ina chanvo kan chang ve ni chuan he bek ina ron kal tam tak te hi tuk ina an chung ku anin hawa nimin lama an chung ku anin hial bo nu pa an lim lawa tin eile in tur po then ka chon han har sa then ka chon barut na tur po an nei lawa then ka chu emotional takin an ko puite wangin an na phat san ten to ka ril runa chung in bek ina ron pan ti te kan khria tangai lo ho phiara an sual ja hil ringot nilen krista a an ni na te pathian ina angai dam na te achan dam na te po hi an hret chiang ve chak thinani chu tiang ni lawa tholom ringot promote Kohhran thilpe ka ringot in ngat tholom promote vak tharau lama chom le silo ang chi te khan an nuna beidon na te Kohhran mu dik lo na te aron thlen thinani chu wang chuan thilpek te kan soinep thelo chuti rual chuan Kohhran member te hian rilru taksa le harawa an mammo an mu na huna chuan an sumle pai te hi an ui ngai lovani tin Kohhran member ten kan mammo em chu rong kan bol ve the na chanvo kan nei ve the na mun hi kan mammo em ani member te khoi huna ngi an than thin chanvo an nei ve na mun an tharau nu na thang thin an ma ni khovel nun po athang thinani chu wang chuan Kohhran member te hian eng ang tharau lam thilpe nge an nei Kohhran eng tin nge an tangkai ve thei ti ngai tu cho hi Kohhran ten kan tum tur chu ni Kohhran te rong bol turin ho ingani isiamila rong bol thei turin ti chakila thuam chakila khami tur khan
an rong bol ten tur mun isiam thin tengu tin an thiam lo zong ni an thiam zong an tui zonga khatiang huna khan chan vote ipe ve thin ang u tin Kohhran member te hian pathian khong ena grace an mamo line midang te va judge na nun kha an va mu fo thirani roma khan mung som panga khan in ngai dam ton tur tele in pom ton tur te in min ti a ma se chu ti lai chon dan anga thil ti na Kohhran tam tak ema wain kan in chei dan mai te le keima ni kan tong khun le khun lo ti bor vela kan boilu tu ka hei keima nge apo hianin mitam tak chuanin ka tu choi ain ka in chei na hi an ron en jok thina in chei uluk lo lutuk te min ti thina adikalom ma se khoi zia ka ma hian nektai or khera pathian thu soi tur ti bible kala mulo reng pathian chi bai buk tur pathian za om em in chei na za om te kha athalu tu kha ka soi sel me lo kan ti turani chu ti rual chuan Kohhran chunga in are thei ber thomnu leina tur nei lo te poina hre om anti lo na tur borok chu kan siam saka ngai ni nektai ne in sui ti reng kot ne na ri tup reng kher kha pathian ne min ka una ani lo ti ero chu khriatel ve ta na tha khami ka soya wang khan pathian chi bai buk na konga amoi thei angber a fai thei angber kan nei to ka thaber kha karon sela karon nual suat ta ti na ni lo ma se khoi huna ma hian pathianin khatiang dress code kha min pe khi kai chuan kala mumi lo mai ni chu wang chuan midang te anin chei dana te an file wa te an nun dan phung hi ilo te zung lawang u chu ai chuan mangai na nen mitin len thena tur Kohhran ni siam zokila Kohhran hi Calvary Hospital ni turania ma se mi khisele hausa te party na mun tura mo kan titla thina chu wang chuan Kohhran a hian rona aron thleng thirani tu wan Kohhran rona le heng ang boina ron thlen thin na chana hi chu abul bera chuan tharau lam kan da poimo lo wang ani thirani tin Kohhran member te an malam huna beise nei thina chu an beise an huna mun tur ni an khia chu Kohhran hi lo ni tani engen beise iso krista local le tura wanga thamona le chandam na an chan ve the an beise ngoi ni ma se chu tiang hun chu achang chu an hulo thin ho u iso kristai alo kal le ngei dona atlan sa the alo lam le dona ni ti thu hi isoi fo ila chumi ngak tu ta chu pathianin wana mina rhoi do ni ti te hi isoi tam teng u chu wang chuan Beiseina lom om ti bible kan huang khan chu Beiseina lom chu enge misual ma se ama mangai tu tele ama ngai tu telam tur hian iso hi le alo kal le dona ni ti hi ipuang chuak kareng teng u Kohhran te Lalpan min som sela mira thei tele tharau lamadam lo tan Calvary Hospital ni reng ro se amen